Hmeithai fapa ral hrat, ral khuaia leh a thlah te. Bung sawm pasarihna. Ziaktu Vincent Pachuau. Dikna lam i tan chhung chu lam tang i hmaih ngai lo vang. Vawiin chu ka khuaah hian hahdam la. Naktukah inkhaw lam chu i pan leh vang vang dawn nia. Rilru kawi i pu zui zel a nih chuan Mawngkawn khua te hi englai mahin kan tawlh ngai lo vang tih hre reng ang che. Tiin a pa rual dawn chu a zilh ta er mai a. A tuk khua a lo var chuan Mawngkawn pasaltha Aivunga leh tlangval pathumin Mualpui upa Romawia chu ramri lui thleng thlahin an rawn kirsan ta a. Upa Romawia pawh Mualpui lam pan chuan a kal ṭauh ṭauh zel a. A kum tamna chu lo lang thuaiin ramri lui a pel deuh chauh tihah chuan a chau titih der mai a. Han chawl deuh vang vangin muangchangin a kal leh a. Chutiang reng reng chuan an khaw lam chu pan ve zelin karah zan hnih ngawt thangin a ni thumna lo sul haw hun velah khawdai chu a thleng ta a. Khaw en laia luh chu duh lovin daiah khaw nghah thim te te a Tuma hmuh loha khaw chhung luh chu a duh a ni. A rilru chu thinrimna hlir a khatin Lalralkhuaia'n a zilhna te chu zawm ai chuan a thin tirim zualtu maiah a chang ta zawk a. Kawng tluanin phuba lak dan tur ngaihtuah reng rengin a rilru a seng a ni ber mai. Khua thim chiang ta maw tihah chuan khaw chhungah lutin tuma hmuh lovin an in chu a thleng thei ta hram a. Inchhung an lut chu a nupui leh a fapa naupang ber rawl thar chauh lo awmin an lo melh phawk hle mai. Upa Romawia chuan, Ka lo kir tih hi tumah in hrilh tur a ni lo, Taia, rang takin Dengria va ko vat teh, an ti nghal thuai a. Rawl thar Thangbela pawh rang taka chhuakin kar lovah Dengria nen chuan an lo kir leh thuai a. Upa Romawia chuan, Dengri, naktuk varṭianah khuang hmun lam pan turin ka duh che a ni. An tih chuan a nupui chu lo meng deuh kawkin a pasal chu mak tih hmel takin a melh kar mai. Upa Romawia bawk chuan, Dengri, uluk takin ngaithla rawh. Khuang hmunah han kal la, Pasal tha Aimawia hnenah khan rang taka lo zin thuai tura ka duh thu han hrilh ang che. Tiin thul chu hawngin thi fang danglam zet hi Dengria chu a pe nghal a. Chutih lai chuan a nupui chuan, Eng atan nge ka nuṭa pa chu i tih? Thil dik lo ti tura hmin te hi i lo tum leh ngawt ang e. I ngaihtuahna tha lo tak avanga i tawrhna pawhin a ti harh zo lo che nih chuan Kha aia nasa pawh kha i chungah a lo la thleng ang tih pawh ka hlau hlelh lo ve. A rawn ti ve tan tan a. Upa Romawia chuan rum taka a nupui chu melhin, Mipa rorelnaah hmeichhia in thu neih loh tum ve hlek suh. Ka duh chu ka ti ang. Tin, he khuaah pawh hian kan awm rei tawh lo vang. Thinrim tih hriat takin a ti hmuk a. Dengria chuan, Ka pu, thian hruai ila pawi em? Tia zawhna chu i thu thu ti chauh a chhangin Dengria pawh chu a chhuak zui ve ta a. Dengria pawh thian pakhat hruaiin a tuk var ṭianah khuang hmun lam chu an pan nghal vang vang a. Karah zan khat an riah hnu chuan tlai thim dawn ruaiah khuang hmun chu lutin Pasalṭha Aimawia te in zawng nghalin zawn hmu a har lem lo bawk a, an zawng hmu thuai a. Pasalṭha Aimawia te inchhungah chuan lut nghalin, inchhungah chuan pa upa tawh lam leh nula pakhat lo awmin Pasalṭha Aimawia hmu tura lo kal an nih thu te an han sawi a. Nula chuan, Ka u chu nimin khan zan thum vel riak turin an ram chhuak a, tiin a lo chhang a. Dengria chuan, Aw a ni maw? Mahse a pawi lo ve, kan lo nghak mai a niang chu. Amah ngei hmu a tul si a. An tih chuan pa upa lam lo awm ve chuan Vala te u, eng atan maw ka fapa chu hmuh in duh a? A pawimawh viau a niang maw? a lo ti ve bauh a. Dengria chuan A, kan mualkil upa in a hnenah ngei thil sawi turin min chah a, pawimawh chu ni ve mai e. An tih takah chuan Aimawia pa chuan a zawt zui duh ta bik lo va. Dengria te khuang hmun a ni hnih an cham ni tlaiah chuan. Pasalṭha Aimawia te ramchhuak pawh sazuk lu nen an rawn haw ve ta. An mikhualte an hmuh chuan Mualpui tlangvalte an ni tih a hre nghal mai a. Aimawia hian vawi eng emaw zat Mualpui khua hi tlawh tawhin an tlangvalte pawh hi a hre ve deuh fur a ni. Zan lamah Dengrian Upa Romawia thubilh zawng zawng Pasalṭha Aimawia an hrilh chuan lubuk nghat nghat pahin Chutia ni meuhin min mamawh te chuan kan kal mai tur lah ni. Eng tak chu niang maw? An ti chuar chuar a. Dengria chuan Hmawngkawn pasaltha ten an man thu te chu a bul bal hrilh si lovin a sawi takah chuan Pasaltha Aimawia chu rum deuh datin, Aw le, min mamawhna tur awm ang chu ka rin hriat thei mai e. Naktuk zingah kan chhuak nghal ang. A ti rum ta ul mai. Dengria chuan hlawhtling inti takin a thianpa chu melhin a nui var var mai. Dengria lawmna chhan ber chu Upa Romawia khan i han sawm hlawhtling a nih chuan tiin thil eng emaw a tiam tlat a ni. A tuk tuk thuan bar zawhah chuan Pasaltha Aimawia leh a kawite pathum nen Dengria te thian dun nen Mualpui lam pan chuan an chhuak leh ta a. A ni hnihna tlai leng len ar khuan rual velin Mualpui khua chu an dai lut a. Upa Romawia te in chu pan ding nghal chatin an thlen ve leh chuan Pasaltha Aimawia chuan a u Upa Romawia nupui chu an lo dam leh dam loh te an zawt lum lam vel a, mahse a lo chhang tha duh vak ta tlat lo. Aimawia chuan, Ka u, engtizia nge? I lung a va awi loh hmel ve. Ka zawhna che pawh min chhang tha duh mang lo leh nghal, tiin hriatthiam loh hmel takin an zawt a. Upa Romawia nupui chuan fing tak leh fimkhur takin thutlukna siam ang che. Thil dik lo lama thutlukna i siam chuan i u nih hi ka zak khawp ang, a lo ti sap thung a. Aimawia lah a bo tulh tulh mai si. A ute chhungkaw boruak engmah hre ve hek lo le. Zanriah ten bar zawh chuan Upa Romawia chuan Pasaltha Aimawia chu ko hrangin thudik hrulah dawt nen thil a duh tawka an fah hnu chuan heti hian an tlip zui a. Khatiang kha ka boruak tawn chu nia, ka pai dam thei ngang lo a ni. Upa lam kan lo ni ve tawh bawk nen, ka phuba hi i kutah ka nghat tawp mai a ni. I hlawhtling a nih phawt chuan ka darbu tha mi hi i nei thei ang. Thiam takin an ti charh charh a. Aimawia chu ngawi vang vangin chutah rawn hawi chhuakin, I thil sawi kha thu dik vek a nih chuan i tan ka pen chhuak ang. Mahse dawt a tel erawh chuan ka inrawlh duh hauh lo va nia. A ti ve ta nge nge a. Upa Romawia chuan nuih sup pahin, Thu dik lovah engtin nge ka rawn koh buai duh ang che ni? Tirawh, inchhung ai lut ang. I u hnenah chuan engmah sawi hauh suh. Hmeichhia hi chu an ngaihtuahna hi a dang daih thin a, mipa kal tikham zawnga tawng thlah lah hi an ching ro leh nghal a, an ti zui deuh duah a. Aimawia leh a pasal rawn inzui lut chu a lo melh rum kher mai. A tukah chuan Aimawia leh a kawite chuan Hmawngkawn khaw lam chu an pan ta a. Pasal tha Aimawia hi inmal beih thiam tak niin Inmal beiah hian a hming pawh a chher viau reng a ni. An khua leh a chhe velah chuan khing zo an awm loh avangin Khuanghmun khua pawh hian an hawisanpui viau reng a. Tlai thimhmulah chuan Hmawngkawn khawdai chu thlengin Aimawia naute pahnih chu khualpang zin angin khawchhung an lut ang a. Aimawia leh a nau pakhatin khawdaiah an lo nghak thung dawn a ni. Aimawia naute pahnih Manvela leh Chhuahkhama chuan Hmawngkawn khawchhung chu dai lutin khaw tawn tirh vela hmeithai ina thlen an tum rilru viau naah Hmawngkawn khuate hian hmeithai leh patung awm lohna chhungte chu khawchhung lailum an lo luah tir vek mai si a. Daidovah chuan pasal tha ho an intlar vek mai lo niin in pakhatah chuan khual thlen an dil a. An dilna in ber kher lah chu pasal tha Aivunga te in niin Aivunga chuan E khai, lo lut rawh u. Mikhual kan hnar ngai lo ve. A lo ti takah chuan inchhungah chuan an han pen lut a. An lut chiah, pasal tha tih hriat fahran mai hian chik takin mei engah chuan a lo thlir ngar mai a. Tlangval pahnihte chu an zam ru kher mai. An lut laklawh tawh si. Aivunga chuan, Kha, khawi lam atanga lo kal nge nih le aw? Intinel awm takin an ti a. Manvela chuan, A, hei, keini pahnih hi Khuanghmun khawtui liak kan ni a. Khualpang zinin kan rawn lut ve hlawl mai a ni, an ti a. Aivunga chuan, A ni maw? In lo kalna pawh hla vang vang hle mai. Zanriah pawh in la bar lovang a. Tiin a fanu tleirawl ve lek lek tawh chu an mikhualte ei tur buatsaih tur chuan an tir a. Zanriah te an bar zawh chuan Aivunga chuan, Tiru, Lal in lam i pan ho ang u hmiang. Mikhual nih hi chuan Lal hi han hriat tir vat ila, chhiat that a tha ngai a nia. A tih takah chuan Lal in lam pan chuan an inzui chhuak ta a. Lalin an thlen chuan Lalralkhuaia chuan a lo lawm thiam hle a. Lalralkhuaia hi amah pasal tha a ni bawk a. Pasal tha te hi a dah pawimawh thiam viau reng a ni. Lalralkhuaia chuan mikhual tlangval pahnihte chu en vang vangin, Engti turin maw ka khua chu in rawn dai luh a? An ti dam thluam a. Chhuakhama chuan, Lalpa, khualpang zin mai kan ni e. Tih tur em em pawh kan nei hran lo. Aw len lai tiin khua kan han chuan a ni ber e, tiin a lo chhang ve mai a. Mahse pasal tha fing Ralkhuaia chuan a mikhualte mitmengah chuan ngaihthat zan lohna a nei tlat mai a. Aivunga pawh khan an lalpa rilru ang hi a rilru a nih ve chiah avanga Lalina kalpui a sawm kha a ni reng bawk a. Ralzika pawh chuan an mikhualte chu chik taka a en vang vangin khualpang zin satliah an ni lo tih chu a rin dan a ni ve nghal mai bawk a. An mikhualte leh a pa ten eng eng emaw an sawi lai chuan Ralzika chu chhuak nalhin Zawlbukah val upa te chin hrilh turin a chhuak ta daih a. Lalralkhuaia pawn eng eng emaw a zawh hnu chuan mikhualte pawh an chhuak ve ta a. Manvela chuan, Kan thil tih tum hi a awl ai dawn tlat lo. An lalpa leh an pasal tha te hi mi a an ni tlat lo. An ti sap a. Chhuakhama pawh chuan, Ni e. U Aimawia te kan zu fin leh mai zawk dawn emaw ni le? Chetsual pala hlauhawm riau mai. A lo ti ve a. Mahse, a zana zana bo leh daih chu a fel bera an hriat loh avangin Zawlbuk lam chu an pan ta zawk a. Zawlbuk an thlen chuan Val upa Hrangmana chuan lo bel um lamin, tha taka Val upa in a lo biak takah chuan anni pahnih pawh an thaw a veng deuh huai a. Mahse, Hrangmana hian an mitmeng leh an chezia chu a chik ru kher mai. A tuk tlai lam lo sul haw hun velah chuan kawt chhuah lam atangin nu pakhat hian hmanhmawh takin Lal in lam a rawn pan hlawk hlawk a. Lal inah chuan thaw huam huam chunga rawn lutin a hmelah chuan hlau a nei a ni tih a hriat reng mai a. Lal inchhunga lo awm te chuan phawk deuh hra a lo enin Lal Ralkhuaia chuan, Ekhai, pi Tuakimi lah ni che chuan eng thil nge ni ta? Kha i hmelah lah chuan hlauh nei hmuh a ka hmuh che chu le. A lo ti dam thluam a. Pi Tuakimi chuan la thaw hlawp hlawp chung hian, Lalpa, ruang, ruang. Tiin a chil an lem leh khawlh khawlh a. Ka tui a hal lutuk, an tih zawm zat takah chuan Zikpuii chuan tui in tur lo pe thuaiin Tuite an inzawh hnu chuan a thla a muang ta deuh nge ni. Hahdam deuh huai hmel hi a pu a. Chutah Lal leh upa te lam chu hawiin, Lalpa, Hersemual tawn tir deuh kawng thlang lamah khuan ruang pahnih ka hmu a, ka hlau lutuk a, kan rawn tlan ngar ngar a ni. Tih thu a sawi zo chu Lal in chu reh nghal thap mai. Lal Ralkhuaia chuan, Pi Tuakim, ruang chu i hmu chiang a maw? Mipa nge an nih hmeichhia i hre thei em? Tiin an zawt leh a, Pi Tuakimi chuan mipa niin ka hria. Ka chiang chiah lo. Ka hmu thut kha ka hlau lutuk a kan rawn tlan nghal hlawk hlawk mai a ni. Engmah ka chian hman lo. A tih leh takah chuan Ralkhuaia chuan tlangaupa hnenah chuan Valupa leh pasal tha awm ang ang ko khawm nghal turin a ti a. Tlangaupa pawh rang taka phe chhuak nghalin Karlova Upa Hrangmana leh pasal tha Keisata chu an rawn lang nghal a. Chutih lai tak chuan Ralzika thang en pawh a rawn haw ve chiah a ni. Pi Tuakimi thil hmuh vel an han hriat chuan Keisata leh Ralzika chu an ding rual nghal thawt a. Chutah tlangau pa lam chu hawiin Pasaltha Aivunga mikhual te kha an la awm em? Lo chian teh aw. Ti pah a silai leh a chem chu ban nghalin a insiam nghal sawk sawk a. A insiam zawh chuan Keisata leh Valupa Hrangmana te chu melh zauh pahin, Ka pa, kan liam nghal ang e. Ruang chu tlangval hovin lo la mai se la, keini chuan hnu kan bih zui ang. Kan lo let har deuh a nih pawhin ngaih lo ti tha lo duh lo u lah tiin chhuah nghal an tum a, rawn let lehin a nupui lam chuan hawi a, a fapain a lo melh kar mai an hmuh chuan pan hnaiin a fapa chal fawh zauh pahin a nupui hnenah chuan min lo ngaihtuah suh aw an ti sap a. An chhuak dawn chiah tihah chuan tlangau pa chu thaw huam huam chunga rawn lutin, Lalpa, Zika, pasal tha Aivunga mikhual te chu tuk thuan ei kham khan an chhuak tawh ni awm e. A rawn tih leh tak si ah chuan Lalralkhuaia chuan, Zika, la kal rih lo lawk teh u. Tlangau pa, tlangval te ko khawm lah Tumah khaw chhuahsanin daiah pawh chhuah lo tur tiin han au teh le. An tih chuan Ralzika pawhin thut hmun a rem leh ta rih a. Chutih lai chuan Valupa Hrangmana chuan, Lalpa, kei kan mikhual te kha ka ringhlel deuh tlat mai. A rawn ti ve bauh a. Lalpa tawng hma chuan Ralzika chuan rawn tawng khalhin, Kha mite pahnih kha an mitmengah khan eng emaw tum an nei niin ka hre tlat a, ka hre sualin ka ring lo. Tuna kan ruang chungchangah pawh hian an ring an rawlh ngei ngei ang tih hi ka chiang a ni. Tiin a lo tuihnih ve leh a. Lalralkhuaia chuan, Nia, kha mite pahnih kha nizanah khan an chezia leh an mitmengah khan thil inthup awmin ka hria a, hei tunah lah an lo bo leh hman tawh bawk si a. Anmahni bak han rinhlelh tur an la awm rih lo chu nih hi. Tipa Valupa Hrangmana lam chu hawiin, Hranga, he thil titute hi an lu ka duh a ni. Ka khawmi tute pawh hian chhantu an nei a ni tih hi lang ngei se ka duh. A ti rum zui tal mai. Valupa Hrangmana pawh lo bu nghatin, Lalpa, theihtawp kan chhuang. Tlangval nawlpui rawn thlen hmain a hmun hma vel kan lo zu chian ange. Tih pahin Ralzika leh Keisata lam chu hawiin, Tiru le, kawl kil tawp thleng pawhin kan um mai aniang chu. Tih pahin an tho chhuak nghal a. Roluahpui chuan, U Zik, faisa hi eng emaw zat inrin nan ak rawh u. A rawn tih chuan Keisata chuan, Pasal tha nupui nge nge, mangchang i hre thin e. Ni e, Zika, Faisa ah chu a sual lovang. Nui deuh tha chung hian a lo ti a. An mamawh ang ang te an ah fel hnu chuan an chhuak ta a. Keisata leh Valupa Hrangmana chu kawt chhuah lo nghak lehin rei nghah pawh ngai lovin an rawn inpeih thuai a. Pi Tuakimin ruang a hmuhna nia a sawi lam pan chuan an kal ta nghal a. Hersemual hi khua atanga hla lo te a nih avangin Hmuam dahnih vel an kal chuan an thleng titih ta mai a. Ralzika chuan hmuh hmaih neih tum lo tak hian hmun tin chu a melh kual a. Thui pawh an kal leh hmain Pi Tuakimi sawi ang ngeiin ruang pahnih lu nei lo chu an hmu ta. Ralzika chuan han bel chiangin hnu hma te chu an en fel zung zung a. Chutah rawn ding chhuakin Mi pathum ai chuan an tlem hauh lo vang. Tih pahin chung mite liamna nia a hriat lam chu a thlir vang vang a. Chutih lai chuan tlangval ho pawh rawn ri nak nakin kar lovah an rawn thleng nghal a. Ruang pahnih an han hmuh chuan an thinrim hlawm kher mai. Ruang te chuan han bel chiang a, tute nge an nih an hre thei ta. Tlak mual lama awm Pi Chhunzingi fapa te pahnih Sat Luaia leh Sat Vunga te an lo ni a. An ni unau hi khawi kip a inzui reng mai. Tlangval pawi sawi lo leh tlawm ngai thei tak an ni a. Hmeithai fa an nih avang hian an tual chhuak lutuk lo va. Mahse an mizia leh chezia hi val upa lam te chuan an lo chik ru fo tawh a ni. Tute nge an nih an chian hnu phei chuan tlangval ho thinrim lutuk chu an inhrosa kuk kuk tawh mai. Hnuchhui zui zinga tel vek chu an duh avangin Valupa Hrangmana chuan heti hian thu an sawi ta a, Aw le, hei kan tlangval duhawm takte chunga kutthlaktute chunga phuba lak hi kan duh vek ngei ang a. Amaherawh chu kan vai vaia hnuchhuia kan liam fai vek mai chuan kan liam hlanin heng mite hian kawng dang atangin khua pawh hi luh an lo tum thei a, khaw lam hi tun nge lo veng him ta ang. Chuvangin mi tam takin hnu hi chhui pawh a tul hran lo va, an hnu atangin mi tam tak niin an lang lo bawk a. Hei kan pasaltha te pahnih, Ralzika leh Keisata nen hian tlangval pathum velin min zui bawk sela, a bak zawng chuan ruang nen hian khaw lam in lo pan mai dawn nia. A ti takah chuan kal ve duh viau mahse, Tuman val upa thu hnial tum lo chuan ruang zawnna tur hlang te chuan buatsaih ta a. Ralzika te paruk pawn an tlangval pahnih lu lo la tu te hnu chu an chhui zui ta ngat ngat a. An mi um te hian hmanhmawh viau nge ni? Hnu an thup lo hle mai a. Harsa lo taka an hnu chu zui zelin mual hnih vel an chhui hnu chuan hmun pakhatah hian an chawlhna ni awm tak an hmu a. Ralzika chuan an hnuchhui kal dan chu an ngaihtuah vang vang a, ngaihthat lohna a nei ta tlat. Hnu chu chiang takin an bih leh vang vang a, chutah rang lutukin let leh ang tih thut pahin a let leh nghal pur pur mai a, thil awmzia zawh hman ni hek lo le. A thiante chuan an zui mawl ve tawp mai a ni. Thui tak an let leh hnu chuan Ralzika chu lo dingin a thiante chu lo nghak a, Kei Satan a bula rawn thlen chuan, Zika, enge thil awmzia ni a? tiin a zawt ta nge nge a. Ral Zika chuan, Kan hnuzui hi min bum kualna atana an hnusiam niin ka hria. Ruang an hnutchhiahna hmunah kha chuan mi pathum pali vel hnu a ni ngei a. Kan hnuzui hi khawi emaw lai atang khan pakhat emaw, pahnih emaw bak hnu a ni tlat lo. An tih takah chuan Keisata chu ngawi vung vungin, Thil ni thei a ni tlat mai. Khawimaw laiah khan hnupeng a awm ngei ang. A rawn ti ve bauh a. Valupa Hrangmana chuan chuti a nih chuan hnupenna chu rang taka kan zawn hmuh a tul a nih chu. Khawnge, hma kan hruai ange. Tiin a kal nghal a. A hnungah chuan an zui ve leh ta. An tlangval hruai pathum te chuan engmah sawi lovin an pasal tha te hi an zui ve mawp mawp mai a ni. Lo fing thum vel an let leh hnu chuan Ralzika chuan ding lawk teh u tiin an hnu zui kun hniam meuhin an bih vang vang a. Chutah a vei lamah chuan han pengin thui vak lo a kal leh hnu chuan nula hlui chhe lo tak a hmu ta. A thiante chu kovin an hnuhmuh thar chu an chhui leh char char a. Thui fe an chhui hnu chuan an hnu zui lai chuan khaw chhung lama tin zawn leh ta tlat mai. Ralzika chuan hmanhmawh ngai tih hre mah se, mahni thu thu a kawh chhuah ve tawp chuan an mi um te hi an hloh palh loh vek leh an lo hmu hmasa anga an che sual ve thei tih a hre chiang hle mai si. Thui fe fimkhur taka an chhui leh hnu chuan An hnuzui chu a peng ta tlat mai. Pakhat chuan Mualpui khaw lam a pan tih an hre mai a. Pakhat ve thung chuan chhim lam hret a pan thung. Ralzika chuan, Aw le. Hei, kan hnuzui chu hmun hniah a inthen ta si a. Keini pawh kan inthen a tul dawn a ni. Keisat, hawi lam hnu hi nge i zui duh zawk? Tiin an zawt zui zat a. Keisata chuan, E khai, i duh lohna lam lam ka zui ange. A lo ti takah chuan Ralzika chu bu nghatin an tlangval hruai zinga pahnih hruai chuan Mualpui lam pana hnukal zawk chu a zui ta par par a. Thui fe an chhui leh hnu chuan hnu pakhat hian an hnuchhui lai chu a rawn zawmin An kal rual ta tih an hnu atang chuan hai rual a ni lo. Ralzika chuan hnu rawn zawm leh tu lo kalna lam chu bih vang vangin a tira an hnu zui kha a ni tih a hre nghal mai a. Khuain a thim hnan tak avangin meichher te siamin hnu chu an bih leh zauh zauh thin a. Kalpa chuan an ba chhum ah te chu an khel lawl lawl mai a. Lenghawn arkhuan hun awm velah chuan hla deuh taka meichher chu an hmu ta. Meichher hlat chak danah chuan an hmanhmawh hle tih an hre thei a ni. A tlangval hruaite chu a hnuk chau mai ang tih a hlauh avangin a duh ang pawhin a kal chak thei lo. Zanlai arkhuan hun awm velah chuan ramri lui chu dai kaiin thui vak lo kal lehin Ralzika chuan, Hetah hian chhing sek mai ang u. Zan thim hnuaiah chuan eng vak tih thei a ni chuang lo. Kan hnuzui ten an pan lam kan chiang tawh tho. A tih takah chuan a tlangval hruaite pawh chu an lo chau ve deuh tawh ni tur a ni. An thu nghal hnawk mai. Ralzika chuan amah a lo kal mai lo chu pawi a ti ru viau a ni. Mahse, engmah sawi chhuak duh lem lo va. Mutna tur ten buatsaih fel hnu chuan mu nghalin mei pawh an chhep buai duh ta lo va. Kawng an kal chau deuh bawk a, kar lovah hnar nghal bawrh bawrh hlawmin khawfing chah rual vel chuan Ralzika mutui lai chu a harh hlawl mai. Thil eng emaw lo thleng mai tur awm a hriatna a nei zui nghal a, a silai chu ban da da in a hum fel deuh chiah tih ah chuan an mutna chhak lam deuh ah chuan hmawlh rah tliah rak ri a hre nghal a, fimkhur taka tho chhuak in a ri hriatna lam chu uluk takin a bih vang vang mai. Chutih lai chuan thalfang hi a rawn vung hlur a, a tlangval hruai pakhat lo tho chhuak ve chiah chu a ṭe chuai nghal raih raih mai. Ralzika'n a tlangval hruai te lama vah phei a tum chiah chu a beng thawi fua chuan thalfang a rawn thlawk leh fur a. Thaw deuh hrawih ri chuan a zui leh nghal. Thalfang rawn kalna nia hriat lamah chuan a silai chu hmet puak ve dawpin a lumsawn nghal a, chumi rual chuan ṭe ṭhawt thawm a hre zui ve nghal. A tlangval hruai te chuan ko dat dat a, mahse tuman an chhang ta hauh lo. Muang changin a tawlh phei hriau hriau a, a tlangval hruaite bul chu a thleng ta. Mahse thalfang hmasa ber khan tlangval pakhat chuap zawn velah fuhin a beng bula thalfang rawn thlawk fur khan pakhat zawk nghawng kilh chaiin a lo fuh chu niin Ralzika chuan mak a ti ru kher mai. Anmahni rawn beitute hian zan mit an nei bik emaw ni chu tih turin thim zingah pawh an rawn kap fuh chat mai si. Keisata te ve thung kha chu an hnuzui chuan khua chu chhim lam hretah helin ruam pakhat an thleng a, chumi atang chuan an hnuzui chu a bo hmiah mai. An han let leh thin. Uluk taka meichher nena hnu an bih ngial pawhin a tawpna ngaiah a tawp zel mai si. Valupa Hrangmanan eng pawh ni se thui vak lo chu i kal leh reng reng teh ang u. A tih avang chuan hnu an bona hmun chu kal pelin thui pawn la kal hma hma chuan an thlang lamah chuan thawm han ri deuh ṭhiap ṭhiap hi an hria a. Ngawi renga chu lam an hawi ṭhap lai chuan na tuar ṭe vawng vawng ri leh sapui thawm an hre ta. Keisata chuan thil awm dan chu a rinhriat thei mai a. An mi um lai hian bum tuma a lo bih rukna hmunah sapui a tawng ta nia a ngai hmiah mai a ni. Valupa Hrangmana chuan kal tawh rih lo tura a tih avangin an han ding ren rawn a. Chutah thawm a reh fel ta maw tihah chuan fimkhur takin an thawm hriatna hmun chu an pan thla ta a. An thlang deuh perh buk sir maiah chuan mi pakhat lo let reng chu an hmu a. An tlangval hruai chuan han hnaih nghal mai an tum a. Mahse Keisata chuan hnaih rih lo tura a tih avang chuan a ding leh ta zawk a. Rei tawk fang an nghah leh hnu chuan an ruang hmuh lam pan chuan an phei leh tham tham a. Chutih lai chuan an piah deuh a sapui rum chhur chhur ri chu an hre leh ta. Keisata chuan sapui hnawh tlan nan tiin a silai chu a van vawr zawngin an hmet puak thawr mai a. Chumi hnu atang chuan sapui thawm pawh a reh ta. Meichher eng hnuaia an ruang hmuh an han en chian nak chuan A hmani an mikhual zinga pakhat zawk kha a ni tih hre nghalin Valupa Hrangmana chuan an tlangval hruai hnenah chuan a chhip vun hlep turin an ti a. A chhip vun te an hleh hnu chuan an theih ang anga lunga chhilin khaw lam an pansan ta ngawt a. Ralzika chuan a tlangval hruai te chhan tlak an awm tawh lo tih a hriat chuan rum deuh datin Inti tak tak ang u hmiang. Tih sap pahin thawm nei hauh lo chuan thalfang rawn thlawh chhuahna lam nia hriat chu sir deuh hlek atanga helin a pan phei ta. Khawfing a chah tawh avang chuan khawvar tur rawn inṭam vel hnuaiah pasal tha mit fim bik tan chuan buaina thamin a thim tawh tlat lo. Hlam sawm vel fimkhur takin a kal leh ang tih velah chuan phun deuh sar sar thawm a hre ta. Ding datin phun thawm a hriatna lam chu thawm nei hauh lo chuan a pan ta. A silai chu thingbul pakhatah an tung te te a, a chem pahnih chu a phawi chhuak leh zal zal a. Chutah rang lutukin a dawk chhuak phut mai le. Thingbul beh chhana an hmaa an mutna lam ngawt lo bia lo thu kul khan mai chu a chem fawng lam chuan an chhu bur mai a. Chu pa pawh chu ni khaw hre lo chuan a let nghal tawp a. Chumi rual chiah chuan an chhak deuh hlam nga vel lek atang chuan Tua, thawm dim ta che. A rawn ti sa sa a. Ralzika chuan a ipte pui chu zen vatin A hrui hnang ah chuan a chhut thluk pa chu phuar zung zungin hnim hnahin a ka hnawh nghal bawk a. Chutianga sua sam zawh chuan chhak lam pan chuan fimkhur takin a kun chho leh ta dan dan mai. Hlamli vel a kal hman ang tihah chuan a piah deuh a thawm ri rak rak chu hriain chumi rual chiah chuan a zuang sawn nghal dawr a, silai a rawn puak nghal dawp mai. Zuangsawn hman lo ngat se chu ngenmu chu a dawng chiang khawp ang le. Mahse a fimkhurna chuan a nun a la chhan hram a ni. Lei a thlen rual a lum nghal tawp tawpin piah deuha thing lian tak phenah chuan a lum lut nghal. Leilung a rawn lang tan ta, fimkhur a ngai zual ta kher mai. Ralzika chuan a beh chhan thing chu an thlir chho va, chutah ngaihtuahna thar a nei ta. A bula lung kut tum tia vel chu chharin a piah deuh fe chu an deng ri rak a, chumi rual chiah chuan a theih anga chakin thingkungah chuan a lawn zui nghal. Ngawpui chhunga seilian ti takah thing chu a lo thei kher mai lah tak a, awlsam takin a duhna hmun tak chu a thleng chho ta. A chem ai chuan a mau bul chang ah chu a tangkai rih zawk dawn tih hriain a ipte pui chu an zen rak rak a, Maubul changzum pahnih phawrh chhuakin thingzar chu a zawh phei ta nghal zai zai a. A duh tawk a zawh phei hnu a hnuai lam an bih thla chiah chu a thinglawnna bul lam ve a pa pakhat kun bai phei auh auh chu a hmu ta. A silai hmehpuh a ṭe that thawm a hriat kha chu pa ngei chu a ni tih a hrethiam mai a. Nui sakin an insiam rem leh te te a. Chutah le, a kut chu a phe nghal zawk a. A hnuaia amah ve a kun bai deuh auh auh pa tukhumah tak chuan mau bul chang zum chu bur chatin rawl pawh chhuah hlek lova tlukhur nghal char charin a tal zawi tial tial a, a hnuk a thlah ta tih hriat takin che miah lovin a bawk ta reng mai a ni. Ralzika an insiam rem leh hret chu silai rawn puak thawrin amah pawh thingzar atang chuan a phar thla nghal nawlh a. A hnuai chang pik zingah chuan che miah lovin a mu zawi ta reng mai. Pasaltha Aimawia chu a tawmna atanga rawn chhuakin fimkhur takin Ralzika tlakna lamah chuan a rawn kun phei dan dan a. Chang buk bul a rawn thleng a, Ralzika lo mu reng a hmuh chuan nui sakin Eng emaw sawiin an phun sap a, chutah a thi nge thi lo tih chian tum ni awm takin a silai hmawr chuan Ralzika chu a rawn hawlh da da mai a. Mahse Ralzika chu a che eih lo. A aia na zawka a rawn hawlh leh chiah chu rang lutukin Ralzika chuan a silai dawtah a lo man a, an phih thut mai chu. A ni lahin chutiang thil thlen ring hek lo le. Ralzika bawh rawpin a rawn tlu thla ta. Chu tak chu Ralzika chuan a khabe ah a lo chhoh hnek bur mai a. Aimawia pawh Ralzika sirah chuan a let nghal hlawl mai. Rang taka Ralzika chu tho chhuak nghalin a zak hnuai deuha silai mu thawina atang chuan thi a far nghal zaih zaih bawk a. Aimawia pawh rawn inthing harh ve thuaiin a silai chu an tum leh chiah chu Ralzika chuan Ngen mu hek lo zawngin le, a lo ti chang ta fal mai. Aimawia chuan niang hmiang tih pahin a milu lak chem lek chhuakin a rawn ding ve ta. An inbeihna lai hi hmun rem tak a ni lem lo bawk a, an fimkhur hle loh chuan che sual thei ve ve an ni tlat. Ralzika chuan a tlakna lama a chem thlauh chu chharin, Pasaltha, engvanga min thah duh nge i nih ka hre lova, tu i nih ka hre lo che a, Dam i ning ve hrim hrim tawh nge ni lah ka hre hek lo. An ti thum chhak a. Aimawia chuan, Nang hi ralzika i ni ang maw? I tih loh tawp tur, i tirah chu i seng ngei a tul a ni. Tih pahin a rawn bawh nghal thut a. Ralzika chuan Aimawia chem rawn vai lo dan tleu pah chuan a kut lehlam chu an vai phe chhuak ve nghal pawp a. Mahse a vai fuh bik tlat lo. In ve leh dan danin Aimawia bawk chuan a rawn bawh hmasa leh ta. Rawn tawlh hma thutin thut hniam nghal zauh leh a chem rawn vai chhuah pawp chu an rual a. Ralzika pawh che sual teuh kher mai. A lo zuang zawk a, a ke hnuaiah chuan Aimawia chem chu a thaw phei fur mai. Tlemin tlai hret se chu a ke chu a chhum chiang viau ngei ang. Aimawia'n thawh chhuah pah a chem a rawn vai let leh chu awlsam taka persawn sanin a chem chuan vai dawk ve nghal zawk a, Aimawia'n a lo dang tleu hman leh ta tlat. Rei tak an innawr tawn zak zak hnu chuan Aimawia chem rawn vai chhuah thut hniam san zauh pah a, a chem an vai chhuak ve tur chiah chu a ke rah a tleu ta tlat mai. Petek nghal khawt khawtin Insiam rem tura a ding chhuak leh chiah chu Aimawia chem rawn thlawk fur chu hmu hman mah se a lo bum zo seng ta bik lo. Aimawia chem hmawr chuan a hnute chung chu vunpui kak hlakin a tai hman ta tlat. Ralzika chuan a awm chu melh zavin a nui sak mai. Chutah le, Ralzika chuan an bawh ve ta tak tak mai chu a kut dinglam leh veilam chu a vai chhuak tawn zawk zawk a, Aimawia pawh a tawlh ta hawn hawn mai. Chutah Ralzika chuan tawp san thutin Aimawia insiam rem leh hun chu a lo nghak leh ngat a. Aimawia a insiam rem leh chiah chu hnaih chilh thutin a lo vai phak loh deuh si ah chuan din leh thut pah a thu hniam nghalin Aimawia malpui zawn velah chuan an vai tle phei zawk a. Tisa thler hraih thawm lo chhuak nghalin Aimawia pawh a ṭe ve ṭhat mai. Chutah Aimawia chuan bai deuh saih saihin Ralzika chu a rawn bawh thut mai. Ralzika chu sir lama vir sawn zauh pahin Aimawia chem chu a lo dan sak a. A kut lehlam chu a phe chhuak ve nghal vuai mai. Aimawia chuan a lo bum ve leh hman tlat. Chutah Ralzika chuan hnaihchilh leh thutin Aimawia bula thleng ṭep tihah chuan Vei lama kawi zeuha kun hniam chungin Aimawia a tlan pel zuai mai a. Aimawia dul chu a kak hlaih hman ta tlat. Aimawia chuan rum nghat pahin a rawn vai ta buan buan mai. Ralzika chuan lo persawn dawr pahin Aimawia chem chu a lo dang tleu va. Chumi rual chiah chuan A hnaih chilh thut a, a kut vei lam a vai dawk zawk rual chuan a kut ding lam chu Aimawia awm zawn velah an hawlh phei zawk mai chu. Aimawia chem rawn vai chhuak leh tur chiah thin hnunah chuan Ralzika chem chu a bur ta ngur mai le. Aimawia pawh meng phar awkin mak tih hmel taka Ralzika melh chung chuan a ṭhing ṭhi rawp a. Ralzikan a cheman pawh dawh hrawih rual chuan a tlu bawk thlawrh a, a khur nghal char char a. Chutah a tawp nan ti ni awm fahranin vawi khat an leng leh awr a, mitthi khaw lamah a liam ve ta. Ralzika chu ding vang vangin thaw an la ham ham a, chutah muang changin a mi chhut thluk a phuar beh tak awmna lam chu a pan ta. A mi phuar behna awmna va thlen chuan a lo awm ta hauh lo mai le. Ralzika a hawi kual vat vat lai chuan thalfangin a darah a rawn thil ta chaih mai. Let nghal tawpin a lam pana rawn pen thawm chu a hre nghal. Amah rawn kaptu hian tawn hriat a la nei tlem tih hriat takin a rawn pan thla nghal buan buan mai. Mahse Ralzika tlukna hmun a rawn thlen chuan a mi kahthluk chu a hmu ta tlat lo. A hawi buai ta nak mai. Chutia hawi buai lai tak chuan tu emaw hian rawn hnaih chilh thutin a hnute chung deuhah chuan a thal fang kah chhuah hnu ngei mai chu a rawn chum bur ta vu mai. A va ṭe ring teh kher em. Khatia Ralzika a darah thal fang a rawn bur chawt rual khan tlu nghal thlawrin a lam pana thawm lo kal a hriat rual khan a piah deuh a bung kung lian ve tak mai lamah chuan put phei zal zalin a dara thal fang chu a pawt phawi a. Amah rawn kaptu kha a lo chang let a lo ni a. Chu pa ṭe rawng rawng lai chu beng chilh rawpin an beng pawp mai a, a au tawp chiang kher mai. A pai nghal nawk nawk a, Ralzika chuan a hnaihchilh leh nghal thuai a, a chem chu a phawrh a, Engvanga min lo bei ngawt nge in nih? Min hrilh lo chuan ka hlep ral vek ang che. Tih pahin a chem a an tai kak zauh mai chu. Chu pa chuan a hlau kher mai. Ralzika chuan sawi vat rawh. Tih pahin a dar leh a hnute chung hliam atanga thi chhuak zaih zaih chu a kutin an nuai pherh puat a. Chu pa chuan sawi ta ila min nun angem? A rawn ti khur dar dar ta mai. Ralzika chuan i sawi dan a zir aniang chu. A tih ve takah chuan a thil hriat chin chu a hrilh fai ta vek a. Ralzika'n chung thu an hria chu a thinrim ta kher mai. Chu tlangval hnenah chuan Upa Romawia chu Mualpui khuaah a la awm a maw? tiin an zawt leh hram a. Chu tlangval chuan khua kan chhuahsan lai kha chuan awm e. A tih takah chuan chu tlangval chu phuar leh te tein a silai tun that a lak leh hnu chuan a naute ruang awmna lamah chuan an chho ta a. Khaw eng hnuaia a naute ruang an hmu chu a thinrim zual kher mai. A naute ruang chu an ruang an lak hma a ramsa khawih mai mai theih loh tura a dah that hnu chuan chung hovin an tlangval lu an lak chu a ipte a khung a, phun sapin Hmawngkawn khaw lam panin an kal zui ta a. Ni a thlang her hret hnu velah chuan an khawdai chu thlengin kal an han siam leh tur chiah chu Pasaltha Keisata leh Pasaltha Aivunga hovin tlangval 20 vel nen an intawk ta. Keisata chuan Ralzika awm hliam an hmuh chuan, Zika, awlsam tak chuan i man lo a ni maw? Khawnge tlangval hruaite? Tiin an zawt nghal ta chat mai. Ralzika'n a chhan mai tak lovah chuan thil awm dan chu an rinhriat nghal mai a. Ralzika mi man pa chu huat hmel takin an melh ram ram hlawm a. Keisata te hi Ralzika te chin ngaihven tura lo chhuak an ni a. Ralzika'n, Tiru, khawchhung i lut phawt ang u, A tih takah chuan ngawi rengin khawchhung lamah chuan an inzui lut leh ta a. Chutia an pasal tha leh tlangval te rawn kir leh nghal mai chu mak ti taka lo thlir hlawmin an zinga ral zika an hmuh tel takah chuan an lo kir leh mai chhan chu an hre ve nghal mai a. Lal in an han thleng a, Lalralkhuaia leh a chhungten Ralzika dam taka a lo kir leh an hmuh chuan lawm takin an lo be nghal sawk sawk a. Roluahpuiin a pasal awm hliam a hmuh chuan, Oi u Zik, kha i inhliam a ni maw? tiin a lo buaipui nghal sawk sawk a. Ralzika chuan khaw dang hawi hauh lovin a nuin a lo pawm a fapa Dohranga'n a lo melh ve kiau mai chu pan thuaiin A nu kut ata chu lak sakin an sep dawr dawr a. Roluahpui chuan hlauhthawn hmel taka lo thlirin, U Zik, duh tawk rawh. I ti na nge? Kha, i hliam te kha enkawl a ngaih kha. A lo ti chul a. A nu pawhin, Taia, khatin naupang an ti ngai lo. A hlau ang asin. A lo ti ve hlak bawk a. Mahse Dohranga chuan hlau a hnekin a nui hawk iar iar thung a. Ralzika chuan a nu leh a nupui lam chu hawiin, Hmeichhe ho tak hi chu aw. Pasal tha hlauh nei lo tur a nih hi. Khatiang mai mai te chu lo hlauhthawnpui duh suh u. Khik deuh hui pahin an ti a. Chutah naute chu a nu chu pe lehin A pa bula thut pah chuan thil thlen dan leh an tlangval pahnih an chan ve thu te hrilhin, Keimah thiam lo va ni, an ti zuai raih a. Ralkhuaia chuan, Eh, Zika, chutiangin inthiam lo duh suh. Thil thleng tur hi tuman kan hriat lawk lo avangin fimkhur sen loh chin hi a awm ve tho thin a nia. Thil thleng tawh chu siam that thei a ni tawh lo va. Indawm kuna inthiam lohna inphuar beh tir hian min ti chak lo thin a nia, tiin a lo hnem thung a. A hliam te chu tul a ti lo chung bawlpu in a sil fai a. Damdawi te hnawih zawh hnu chuan an mi man pa chungchang chu pasal tha te nen an sawi ho ta a. An inhnial nak nak hnu chuan Lalralkhuaia'n A mantu hian enge a ngaihdan te han sawi ve sela a tih takah chuan Ralzika chuan. Tha in tih ang ang kha ka pawm vek a. Mahse ka ngaihdan te min zawh takah chuan a bula ka lo intiam tawh angin a thil hriat te min hrilh vek bawk a. An khaw lam pana chhuah tir leh mai tha ka ti e. An ti chu an ngawi ta thap mai. Chutah Keisata chuan, Lalpa, chutianga kan pasal tha in a lo tiam tawh nih chuan a tiam ang ngei a kal tir chu tha ka ti e. Pasal tha thutiam chu zahsak turah ka ngai. A rawn tih ve takah chuan a hliam dam hunah emaw, a duh hun hunah an khaw lam pan tir turin thu an ti tlu ta a. Hun a liam a, Dohranga pawh furpui vawi ruk ngawt a hmang ral ve ta. Dohranga hi naupang danglam tak niin a tawng tam lovin a thinrim thei lo emaw tih mai tur a ni a. Thian pawh kawm vak lo hian amahin a tla hrang nalh mai thin a. Tum khat a sava ve chu thi deuh pheng phungin a rawn haw a. A awmah leh a ban bul velah chuan eng sa emaw hamna tih hriat tak mai hian thuk lutuk lovin a inrin thler hak hlawm a. Mahse amah lah chuan na ti hmel reng a pu lo. Enge a chhan an zawh lah chuan thil eng emawni nen kan insual a a ti mai si a. A kalna vel a pa in an zawh chuan tha takin a chhang ve mai a. A pa chu chhuak nghal vatin Dohranga'n a sawina a thlen chuan hnim kara keite thankin la thi chiah lo, mahse che sawn thei tawh si lo chu a hmu ta. A fapa hliamtu ngei a nih ringin a khawng hlum ta a. Chuta chin chu Dohranga tei chhuak chu thi pheng phungin a lo haw ta fo mai a. A pu Ralkhuaia lah chuan hau a hnekin mipa fa a nih hi a ti mai zel bawk si. A nu leh a ni. A pi te chuan thian kawma mahni a tla fal tawh lo turin han ti thin mah se, a tu ka lo thleng a, a ngai te bawkin amah chuan a tei chhuak leh nalh zel mai bawk si. Tuk khat chu Ralzika chuan a fapa chu zirtirna pek tha a a hriat avangin a zui ru ta a. Thui taka zui hnu chuan Dohranga chu dingin a chhak lam hnim pik karah chuan kun kat katin Hmawlh ban chen vel tur a lehlam lehlam suihzum hi rawn la chhuakin chumi hmang chuan nun chan a zir ta a. Ralzika chuan ngawi renga a fapa che tla chu thlir rengin chuti taka a fapa kum ruk vel lekin a hmawlh ken a chelek thiam mai chu mak a ti kher mai. A tum loh deuhin thawm a chhuah ta. Thawm a chhuah rual chiah chuan Dohranga chu rawn vir zawkin A hmawlh zum ken chu a rawn khawh chhuak nghal fur mai. A mi khawh hi Ralzika ni ngat lo se chu chhete chuan a hliam ve ngei ang le. Ralzika chuan a fapa hmawlh rawn khawh chu lo bum zavin, Taite, keimah. Tiin aw a chhuah ta a. Dohranga'n a pa an hmuh chu, Ehe ka pa, nangmah elo? Nimina mi bawk kha emaw ka tih vang a nia, ka rawn khawh nghal che ni, ka pa, ti palh aw. Tiin a kum phu lo a fel fai chuan a rawn tawng chhuak a. Ralzika chuan, Nimina eng ei hmuh a? an tih chuan Dohranga chuan, Eng sa nge maw ni? A dum at hmel deuh, tin sei deuh a nia, a lo ti mai a. Ralzika chuan, Savawm a ni dawn chu a, tiin a fapa chu haw teh, Khilaiah khian i han kal teh ang. Tih pahin a fapa banah chuan a kai a, an khaw chuan chung tlang lam chu a panpui ta a. Tlang an thlen chuan an khaw lam hawi a thu vang vangin Ralzika chuan a fapa hnenah chuan a chanchin te a hrilh kauh kauh a. Din hluai pahin, Taite, i pa hi ngawpui fahrin ka nih hi, tiin a nui sak a. Khaw lam pan chuan an inkai thla leh ta a. Chhunzawm leh zel tur.